mi tu emo kan hnola wangin tha han ni mai la ale lam zong pon mi tu emo du dewina ya idu zia chui shila alo pom lo wang mai che in ama mai ne lovin an chung kwa in han that ta mai la hetiang case chia hi voin hian kan en turani a atak nge ya South Korea athil thlengani a Kim Tae Hyun mel hi thu dei tu ten media aron tarlan nu hian a mel poisoi lo mel tak ni si hi anrama mel thang moi lo tak ming che tak mai lo ni ta games kan khel na salutuk te hian thil lo tak te turin mi lo shwai rengani theyangem The sunburst flowers calling on memories overdue, but Kim Tae Hyun ming hi BTS V ming nen hian in an emawang hian kan research vel na po V mel hi aron lang nol maya ma se V hi chuan ni lo hlau Kim Tae Hyun hi tlangwal mel fil fai tak mai gamer ani a kumsang ka chakwa somkwa paruka piang ani a alano pang hle a poya khoi hian kumsom ni palimi lekani kumin hian kumsom ni panga ani don ve chau games lar tak mai League of Legends hi a khel na sa hle nia soyania mi tam takin he games yan a chila nangi khel ve chinem App Store kan search ve ngota he games League of Legends hi ka mumi alawa games lam hi kan shelau khopa for the khel thei chi ani lo mobile version hi om lo nge India ala khel thei lo nge ti te asha chuan han comment ve nge ula a khel thei de hi chuan hun rei tak khel thinin an a chil sa thin hle a South Korea PC room a hian Kim Tae hian a khel na sa hle ani rilula ma hian har sanale boina nei lem lova ma se boina siam shat ve tak ni nan soya mi te na jian soi dan chuan je zoi tak game sangai na mai ani a je zoi tak ke ti lo chuan boina lian tham lu tuk si lo han siam zawero a war hle thung an ti a ameli han en ringot ula mi fel taka angoi ngoya mi poi soi lo le mel chelem lo mi pa ngai tak mai hi a anga Kim Tae hian voi khachu online in games a khelna me che pakhata tongta a an in betareng china atopa chuan atak nge in an in muta chuan an soi dan chuan LOL League of Legends a hian player dangte nen hian a in biak theya team khata te omin an khel hova hetianga an khel ho hian online in thian an lo in siam ta china hetiang che hi Kim Tae hian po hian e aton dan hi ani Kim Tae Hyun le e le an thian dang te chu atak nge in voithum ve lion in muta a Kim Tae Hyun mit chu e hian alo la viawani mai thei voithum an in mu no hian Kim Tae hian e chu adu thu shilta ma se le lama e ve thung chan voithum an in mu na khan Kim Tae Hyun mi zia khama ka ti de uleka abul om de khanwa malo ti zan lo bok nen e hian Kim Tae Hyun in adu thu aron soi phei kha chuan alo bi thalo na sa a heta tang hian boina aron chuak tam ta ni e chuan in hu po adu lo thu sai nge a Kim Tae Hyun a khan enge modik lo om tlatin a ria ani heta tang cha hian Kim Tae hian e hi an thla ka ching ta a en thak ti hian ati thin chuite a address hriat tumte ani a athin rim ema wangin he thil stalking anti mai hi ati tan ta ni in an soya khang bora ka tang khan e khan Kim Tae Hyun kha game sa tang khan a block mak boka chu mai ne lovin a phone a po block tel boka he nol na hi Kim Tae hian alana zek le ngala e betur hian kholaya phone tele a thian te phone te amanga beka tuma abe na saboka atopa chuan a in address te thlengin a muchuak ta a address a muchuak dan lai hi e hian a social media a thil cha thleng hi atilang pala chu Kim Tae hian lo mu in a zoom ta a he cha hi poi lai chu ani ke ti ngei bo hi film khurila kan address lan chian lutuk na lo post emo post pal chu changa hian film khurle ngai ani achan chu tunge sia e po khan ama achila veng reng tu an om ti a reng lo e in a chia hi an in lama en thla ka ching ran ta a e hian a thian te bula soidan chuan mi pa adum ve ka in thuam hian an in kota te lo nga ka azui kat nia a sia thin thu te soya kong hlalam panga tanga a ho pha thin thu te a soi nge a Kim Tae hian ala du tok lo games account thara siam le a engtin tin emo e te nen hian a fake account chuan khel ho le theita ni chu ti hian Kim Tae hian
e ana akal hun le a ho hun te a sha thei pha le a chan chu an o anin shepo vek theya hei na ka kalangai hei na atangin kalo bang che ti a soite chu alo chin chia le thlap maya ti dan tur po hi a she reng reng kar ni vela chuan e hun man thin dan zong zong te chu a she chiang to lutuk e hian en thatu anei ti hi sia a police ne na report wat om ti polan oma ma se police ne na hian min en thla min zui thin tlatin ka sia wati se police te chuan ti theian nei lo thule thilpoi engma thlen chuan lo chuan di in bo zui wakan tum lawang thilpoi kha thlen photangai thin heti lai tak borvel hi thilboi thlak ve tak chu ani kim te hian la hian across en thla ka chui vel chu asim theilawa ati zela cctv footage pakhata pheichuan egal thinna kumnga kumruk don lai local thinna pc room akal lai hi mu tur om nge nge a heta hian e hi akal nge kal lo ti a en thin ani ngei turani hebi bula supermarket a chimte arulai te hi mu tur om boka tunua hian a search history a hian mi tha dan an thi wat thei dan tur ti te alo search nge nge ti chuan quick service le mate a changle a quick service chu delivery boy ang deu chi an du an cha an ina an va pe mai thin ang hiania hetian quick service le ma hian changin e te in avabi tumta e naw mi chia chia hi lo oma abung ro thleng ti avashil chuan e naw chuan kongkabula lauda mai turina ti a kimte hian he a parcel hi e naw hian a ron lam thlenga lo ngak renga e naw in a ron lam chuan kimte hian apoi soimia lo e naw chu lo thatta darkar ni aliama anu aron ho a kimte hian alo that vele ta a darkar khat vela hak le a zandar som pakhat le chan via e chu aron ho ta e in kimte hian a mu hian enge heta hian ti na aw vaka khonge kanu khonge kanaw ti na aw chu kimte hian across e po chu athat vele ta ani amidu ina hnola wang mai in an chung kwa in warning telavina that ta fek mai athathan ti mai hian kimte hian chanchin soitu dang te po hian athatan ti mai thina weblama an zia po hian athat an ti deuh topa kan en zaw dewa ziak pakhata chuan an ngonga chemin azai ti in in zia kani hemi nuwa thil thleng le hialom hetia an chung kwa atha nu hian kimte hian hi an ina hian ni thum lai la omani chu ruang pathum bula tuya ina e tura ya zu in boka ama inti na tepo atuma a search history a he ina umlai hian mepo river ti tepo searcha inti lumatuma ni anringa ma se expert te chuan inti lumtum ni se engma kha a e lawang anti ve thung chu mai ba ka apoi khoi na mun hi tinge a chwa san wat lo poi khoi tu te chuan engki man ti fa ya an kalbo mai thina ni a tinge a kalbo ve wat mai lo ni thum lai ruang bula khosa a chemak ve tak chu ani e te chung kwa hi biak po an theilo wangin police call an omani mela police advokal chuan an ina hian kimte hian himan anita ani ain suifia dana chuan tumlo dewa thil thlengani ati a e lo ho khan min be yatuma kalau that veli ani ati a mase kan ngai thak to tang kha chuan a chuan lam mai ni ti kan she che ome expert te po in aman ruwa te kar khat vel tal chu tol thattur han alo in buat sai to ni in an soya atopa chuan a in pom vele boka korea hi chuan poi khoi tu in puan da na zirin le case serious da na zirin poi khoi tu mel hi an tilang chuak chau thina tuna case a po hian an meeting nuwa kimte hian mel chu mi pui hmuwa an tilang ve chawa acha chu a mel an sha chuan milau omani ti mi poida hian an lo hriat pha kha poimo em ani he poi khoi mel lo tak mingil nei mel tak mai hi korea mi poide hlo ron ani ta a he kheisa tang hian kan chunga eng po thleng thei ti shaila kan rin lo lam dai in thil thleng theya games khel na satak tak te phei hi chu an thina chedu hle ti in case danga po hriat ani a social media akan thil post ate po kan film khur mangai ni ato pera chuan he case enge ingai ve dan le kimte hian khan khatyang thil makle rap thak takati chan ber kha inge ni ta ang han comment ve te